December ni som pani kumsang khazakwa sumsari pani khan Lincoln, Nebraska chuan nupakhat Joanne Brandon chuan fanu du tak tina Renee Brandon ashinga nautepa kumsom pakwa upa Patrick Brandon chu vandoi thlak takin Joanne writer chuan zurui chunga motora khala wangin to swal tokin aborala heti la hian an fa upazok temi chu naute chum chap chau alani buknen Joanne la chu kumsom paroko upa chau ani boksia arilu bai vai tur zia hi kan she thiam phakher lo mai thayani tinai pian no relo te a chuan Joanne chu adin mun akher khan ema wangin anin puya anu chu abel ta topa kumkhat nuwa chuan mi pa pakhat Jack nen chuan in nein Jack hi pachata kania Joanne fate pani tina le temi te po afatak ang cheina ena adwa swal zawang ti te chu Joanne chuan alo lau jok thina ni ome andua piang ti sak atum thina a hun tam thayang ber chu an fate kianga mangin camping turten ashwai thina thir sakor khalte zertirin in khwalimna andua piang ali sakbok thina ni au pazok tami chu mecheno pang nu nap mai no pang dangte ang thawa no telem manga in khwalim nom te mi amut pindan po en maya mecheno pang mut pindan ti sha takin an cheibo chaka tina ero a uang lo takin mechenu nap tia soitur ani lawa thomno po korfwa le pon fen ai chuan t-shirt le jeans ke kor thlang jok tlat in khwalim na tampo mi pa in khwalim nang chi bol motor le mang chi te hi adu jok ma a road sign kong sera pai toran da te hi alo khon le dai zela ni ome tina chu me chenu na pa ne lo ti chu Joanne point she thiamin hun poi mo le even poi mo dal chuan me che thom no nen moi nai taka in thom tur chuan in rem siam na anei pui ta topa kumsang khazakwa somriat alawin her chwa chuan Jack chuan ngai zong dang ane wangin Joanne tinu fa chu a chwa santa a tina chuan atwarin a utami chuan kapa kha athita emo ti mai turin tina chuan atwar ti hin asoya Joanne chuan atet laya a school kalna chin Catholic school a chuan an unau chuan ada a an unawa anin khwalte lem chang te chuan tina chu puithiam lema a chang china temi bula chuan puithiam ni a chak thua soya temi chuan me che puithiam anum ngai lo reng reng ti hin aril ru chuan a chang ani kumsong pani vela upa aron ni chuan tina chuan me che ani lova in shatna mi pa tur me che piang mai chau nia in shatna na ya aming tina ti po chu ama kau nan du lovin ti nemo Brandon ti kau adu tlat thunga heng hun la hian toile patil kan ti te hi khothlang ram mi puite po hian an khotlanga chuan an lapom lovin an musi chin hle ne ome Joanne chuan a fanu dan chu a she thiam lo le ya a u te mi nen chuan an chung ge zinga a ming thup chuan an te deuh la ya alo khwai khem to wangin ngong cherau tak ane ani aring rum ruma tinai kho sa ja chuan a ti lom lovin aril rupo ana a tina chuan an school basketball team achangin kumsom pani upa ve thau sera tongin chian chatak a anin siam zoya tina chuan atet laya apatean a khwai khem tho te chu sera shilin sera po chuan anu ku dram zale an unawa ati re thai chin zia te shil ve boka sera hian tinai chanchin mi pa anga in shana nei zong zong tele khwai khem atok to ti te chu shema se a mu sit pha ngai rawani tina hi mitam jok chuan a ming top Brandon ti nan kau china tiang chuan kan soi ve mai to don ani an school a chuan uniform ha ka ngai wangin Brandon chuan pon fen aya necktie le kekor tlon hak chu a thlang ta a ain thuam dan te thlenga anu lo sot ema wangin an zirtir tu te nen po in khak chang le in chan chang an nei ta zeu zewa high school ka lai chuan an school a US Army recruiter arun kala Brandon chuan US Army a inzia lu ve chu chak ve hlema se kumsom pariat atlin hun a nga ngai tin an lo shil cheya senior an ni kum chuan US Army recruiting officer chuan entrance form te lain exam ama chhon ta a ma se
Fuma filapa sexa mi pa nge me chia ani zian tura chuan mi pa anga ain zia wangin chok ani ta a hemi nu hian azirla ya ngai saklavin a grade po atla hniam hleya school chhut mai mai te chu a sha chawin a topa June kumsang khazakwa sumkwa pakhat graduation day an man ma nithum lek la oma chuan school a changa no chwa ani tange nge ani kumsom pare atling ve to ma se Brandon chu anu bula ala chenga chum khat chu Liz Delana inti kumsom pathuma upa tleirol pakhat chuan Brandon telen line a kolin Joan chuan kola lo changa tleirol chuan Billy bia ka du thu asai chuan Joan chuan Billy ti mingpu anam lo ti in lo changa ani na taka chuan Brandon chu Billy ti mingin voin Liz nen chuan phone a anin bechina Ruler ring ka lendun tipu anlawin tiama kumsom priat mi anga omlovin a me chekop chin te kumrol pui rol thar kumsom palimi bor velina omve china me chia ingmuzat a dei to a ma se atam jok chu me chia ni ti a shil ngai lawa a me chekop te puin mi papa ngai tura an ngai veka a bial no te ti lom dana thiamin a caring hle ni in an soyani me chia ku venol to ma se lak thu tak ani ngai lawa ma se me che pakhat header ne na anin kop chu ala thu tak ve ta hle maya kumsang khazakwa sumkwa pakhat ni puilai chuan New Jersey gas station a na thokin a thei ang to ka poisa khola header ne na an chena tur trailer leina na ati ani header ne na chuan me chia ani ti chu zebreng thei ani don lo ti shain ni na dik tak chu puangin nakina andin munte a zeum huna a me chat na chu a thak tur thua soya header point lo pum thiamin trailer an lei thei ma chu header ri te chung ko chenai na chuan cheng ve turin ain son lu ta ni anin lai china kong hi abum bau ve leya an nu te ve chuan anin lai china chu an pum lawa abikin Brandon inu Joan chuan a she thiam theilawa chum khat po header inu chu Joan chuan kolin lesbian tenom pahni ilo hum vela ti in a an khum shep maya header inu chuan an fa te inkar chu pum theilo ma se mani fa te chu tianga soidu chu angai dan a pel hleya Joan chuan thilpui a thlen mayang ti hlavin police te hena chuan an bul hnaya Joan ni akal theilo nan restraining order adil hiala ni ome hunakal le hleka header inu tho chwa sarin reng chu ni thayin shebik hek lo le Brandon chuan na tho tur adap ve renga ma se mi pa anga a kho saklak lo to wangin a ID card ta mi nen chuan a landan a in person bok nen na mu a har satin a mu chun la tho re an phal chin bok se rawa ti chuan kong om chhun nia ngai mi credit card ruk te check lem sam le chu a ching chhauta a kartaruk manga poisa lak chwa changte chuan header chu thil pek tur a le sak china chum kha chu header inu credit card ru chhuakin in hwal na zongbon chu header a pe a atira chuan a lomin a phur hlemaya ma se sumthiang hlimlo poisa ruk manga le ani tia sia chuan a thinari min anin chen pha nge ya hetiang hian voitam mechia deitin ru ka ru boka sumthiang hlimlo achanga thilpek don chu alomom don lo bok ema anin chen le nge zerani angai zong na hnung berne na anin chen nu chuan hetianga omreng chu nuamati bik lawa wangin anun angwai ta leya chuwa ei theilawa amu hil thei bok silawa ari na atlaniam na sabok nen anu le chan nu sera chuan an ngai to in an mang an pui tak zetani January kumsang khazakwa somkwa pahnia chuan Brandon chuan ama nun na la ka tum tamaya damdoina engkola ani nuwa Lancaster County Crisis Management Counseling le Therapy la tura thonania February kumsang khazakwa somkwa pahnia chuan rilrulama har satna transsexualism personality disorder anti mai tunlaya gender dysphoria kan tiang kha anei ti mu chwania gender affirming surgery anti a me chana chu mi papa ngai anga thlaka du thu anu hne na Joan chuan asoya
aril ruwa thil tam tak apai te a soi chhuah nu le enkol na dona changte hian anun po apa ngai chho ve le ta a me chepa ngai ang ero chuan a chuang lawa anun chu apa ngai chho lain ruk ruk le chek lem siama chin te chu azual kai so emo ti mai turani voitam anute pai tira tuma phwar bereng chu a kham ve to ni ina soya mase asum nein atlin lawangin ati hlo tling thei lawani anuina changa mel somriat panga hla Fort City Nebraska cheng a chian nu Gary Gross tu finin hemuna hian tuman meichia ani ti an shet lawanga pem pakhadania nunbul chan thar aduani Fort City a chen nuwa hian Gary chuan anu chapa bial nu hlui Lisa Lambert nen chuan ein mel shatira Lisa hi khopon lam Hambolta farmhouse a fapa thlasari mi tanner nen an chenga Brandon chu nursing home pakhatha thokin tute mai po chuan an ngai na a Karlawa Lisa nen chuan chian chata ka insiamin Brandon chuan Lisa ti farmhouse lena TV ena income limte chu nuama tiin Lisa fapa tanner nena lim taka anin fiam chang te chuan chung konwam tak a o chinang mai kha niin ain che china ni December ni som pani kumsang khazakwa sumkwa pathum Brandon kumsom ni pakhat pian champhania Lisa chanu Lana Tisdale nenin mel shatin Lana chuan zanlama an chian hau an ina anin komplim na tura chuan telve turina soma a chian chaber Michelle Lotter le John Lotter Tom Nielsen le an chian te dangpo an tel tur thua shila Brandon pon laurem ti ve main Lana chian de chuan an ngai na nga hleya Lana le Brandon po in kop deuh chotin anin ngai zong chu ani ta berang chu Lana ne na anin date changa reilau te a chuan Brandon chu cheklem a siama wangin man ani ta a chanchin policein an chui chuan tina Brandon ani ti chu hailanin a ta a ti chuan Fort City me chetan ina khungania Brandon chuan Lana chu bel chuak turin du viang ma se me chetan ina atana wangin me chea ani ti a she chuak kang ti a lo wangin a kol ngam lawa ma se arin le a be se lo takin Lana chuan aron bel chuak ta hlo mai Brandon chu me chea ani arin lo thule a fiana po amit ngeya a mu thu chuan do da soya Brandon hi me chea ani aring theilawa ma se me chetan ina khung ani chan po a she thiam thei chuang lawani an chian pa Tomni senero chuan Brandon ruangam a ophoile a okia changa a chhot neunew chuan me chea ani chu aring hlel ta dewa jela changa a chwa nu hian a chian nu Lisa le Michelle tenen chuan in khal chhuakin Michelle bel pa Phil Divine lam turin an kala Phil hian a bel nu Michelle chu khopona changin aron tlo wangwanga kumsom ni pani upani yin le khazir sang ve tak na po chatak ne ania ashing nun kongero abum ba vein no pangte ani laya changa damdoi ne na enkol reng nga yang khania Michelle nen hian fa pakhat nein Michelle chuan na anei ri lo bok nen hun engmudi chung ompui turin Skyforce lama hian alo kalani ome Brandon tanin changa a chwa nu reilo te a chuan Skyforce cheng te chuan me chajela atang ti chu an shedar ta chana chanchin buwa te chuan ti chwa hial ni yin a hming chu a hming diktak tina Renee Brandon tia tarlan ania hetiang ani wang hian a bial nu Lana le a chian nu Lisa te chu khotlang mu sit kai ve thuain patil tia chai nomna ania hun akal le sheta Christmas urlok ni chuan an chian hau chu Tomni sene ina an kim le chap towa zuan rui to nu chuan Brandon chu chipronin an ka ron loi loya du chuan jela kan nur liam le theiche me chamo iloni ti angrang te chu mi pa hau chong khum du danania soituang khan heng hun lai hian toile patil te kha nampui ril ru zau tia kan soite po khwan pom zam har an latia maktin an enve shek shek chin lai te po ani mai thayani John Lotter chuan Brandon chu garage lama pot phei dor dorin a kerek thleng chuan a ke kor hak chu a pot thla a
mipa ani zia fia turin ati tariap mai Brandon chuan thil a thlak tak ani zia chuan alo hniala chuta Tom Nielsen aron lang veleya Brandon chu John le Tom chuan bolin lama hruain adu lo chung a t-shirt chu lip chawin a kekor an pu thlak sak leya an hmu duang an hmu hnu chuan Brandon chu mipa ani lo ti an chiang ta hleya lana chu kawin adu lo chung chu an endui tira chumi hnuwa Brandon chu kara lu tirin an tlan pui ta dai maya khopon dewa satal na mona chuan chukbuin kutan thaka an workshop hnuwa an pung so zuya chungkam tenom tak taka an chong khum hnuwa chian kan lani thautiro an ti ham hama thil thleng chu a soi chhuak ani vai chuan tha a wauzuin toma in lama chuan an shwai ker leya heta hian lana chu alo to lawa midang in thil thleng an shat lau nan Brandon chu in ball fight turin an tia Brandon chu ril ru na in atlom thak ati hle maya bathroom tui chu onin tukvera chang chuan chaw tak chung chuan a pu tu theita a lanai ina chuan kalin chuta chang chuan ambulance kawin damdoin lampan pui anita ni a mai hliam le an pong swal na wanga liam te chu enkol sakania poi khoina hi khopon lama thlengani wangin police te chuan sheriff kota an hlan chonga Sheriff Charles Locks chuan Brandon case chu lain epa hian case chu ala thu tak lo hle maya achung kam te chu achal tlain thil thlendan Brandon a zote chuan Brandon zok chu ama pong swal tu thlem tuang lek lek te chuan a chua a ichian me chha ten me chha initi an shat lo lain engwangin nge mi pa zok te chuan an shat iki sami I ombor I khoi tiraniang chu ti te chu achung kam man du dan ania Tom le John te chu interview vein man chu khoi lama thil thleng te chu mi pa pahnih le Brandon te inkara remti na a thlengani tin case chu a khar zui ta dai mai ni chu hemi swal pahnih Tom le John te hi an khotla nga po mi noksak boina a umpia nga lotel ve theizia tharum tho chat le criminal record po engmazat nei ton neya damdoi khoya wanga manani towa rilru lama damlo na an nei ve ve baka na tho mumal an nei lo boka ani na taka chuan Brandon Karbovin kutan thak nuwa an pong swal boka case ritak or torani lain sheriff ni khwalo tak wangin zalen takin an twal lima he thil hian eng thil poi tak nge a shin chwa don ti hi kha sheriff chaltlai lu tu khan adon phalo nge angai to pelo shim shim zo kumthar ni ma cha December ni somthum pakhat kumsang khazakwa sumkwa pathum jinglam dar khat Brandon ni chunga poi khoina thena changa kar khat nuwa chuan John Lotter le Tom Nielsen te chu Brandon ni bi rukna humble ta lisai ina chuan anin lan thut maya Brandon laka phuban lak theinan abi rukna an lo zong ngat ngat hi alo ni Philpo abial no Michelle ne na anin ti thiam lo wangin alo ve boka kong khar chu miswal pan hi chuan tlo hong chua hin khumalo mu lisai hena chuan Brandon omna chu zot ta a lisa chuan a omna a shiat bik lo thoina changa Tom Nielsen and Brandon chu a mu in be sein azung vut vut maya thomhnu da na te abi ruk na tur ni oma ngai boalin te chu a ena chumi hnu chuan lisai mutna khum hnwai chu abi ta thut mai Brandon chu alo ngei maya ti chuan engkho soi se set lo chuan Brandon chu po chhuakin Brandon Lisa le Philip te chu an ka phlum ta phiar maya Lisa khum ke bula chhuata chuan Brandon chu tluwa alua voi ni kaniin a oma chuan a thi chiang ngei ti chanan voi khat vi ania khumbul le lama chuan Lisa chu tluve bokin alu le a mai bora chuan voi thum ka ania a mel mutlak a omme lo chut khom na pindana chuan fil chu aluwa voi khat kaniin alet ngat boka Lisai fapa tenar chu a then boma kalsanania thil she thiam rual alani lo wangin thatlovin miswal te hianan kalsanani inan chhuasan hnu a chuan miswal pahnih te chuan an kutkor engbun le an silai le chemte ti chu silai muda na beka chuan an thuna chu beka chuan Lotter ti hi an zaka John Lotter ata ani nge yang an kar chuan nima har bridge lama inkhal phein
bek chu luya chuan an vum thla vei roka Nebraska a khovo lai tak lui tuite po akhang vek lai ania engril ru nge an put ni ngai ngam tak chuan an kalsana ma se hemini hian an man ro pai te chu charni hin Lisa Brandon le Philip te wang hu chwa anele zela beka khan Lotter ti alowin za kher buk nen John Lotter le Timni Sente chu hemini tlai vek hian man an ni ta ngalani Tomni Senatral chu nei masak ni hin Tina Renee Brandon athawangin first degree murder manga thiamlo chantirania Philip Divine le Lisa Lambert athawangin second degree murder manga thiamlo chantirani boka achempa John Lotter apoi khoite chu puangin aphat santa dai maya thoshetua achanawangin thitura shemna umpelin damchung lungin tang tura achung thurelania parola chwa phalsak ani don lawani John Lotter chu mi pathum da thina chuan first degree murder mangveka thiamlo chantirania mi pathum tha nana ral thoma manawangin thiamlo voi thum chantirniin thitura achung thural sakania mase kumsang hi sompanga khan Nebraska chuan thitura inshemna dan chu ahli awangle aloyar chuan John Lotter chu rilrulama har satna anei anga athlena wangin ti hlumna pumpelin damchung lungin tang tura ti anile tani Brandon inu Joanne Brandon chu afanu chunga poi khoina hian aril rutina in Sheriff Charles Loksache dante namlu tuk chu aril ru dam theingang lawa ti chuan Richardson County le an sheriff tenom Sheriff Charles Lok chu afanu humhim tur an ni laya an na phoi loi taka an tho wangin akhing tarup maya zangna domna dollar noi thum singa aphu thu chu korta athena mase dollar sing kha sang sari zathum somruk chau zangna domna pe kania heti laya District Court Judge Orville Cody chuan Tina Brandon kha anundana wang khan athina hian mo phurna anei ve thawani tia asoi wangani ome kumtam tak chung chu Brandon kha athi chana khan athiam lo ve rengani athina tur konga sel tinan soya chanchin bumi te poin achung te tana thoshiat nom lo tak tak hun engamoti chung khan an chwa chena pong swal tua pu ching ti hial ten an chwani Brandon na chanchin be chan hian kumsang khazakwa somkwa bakwa a Boys Don't Cry ti film chu ti chwani ya mi chen khatin adin mun toran sha thiam lain chen khadril ruero akhoi wak lem chuang lo niin an soyani